kan kal dan ngai ram huai lam chanchina bok kal leila a tho me kanin lua thla kan chen pui ziak tu artia ralte wangkeu chiar tu sj ralte khovela hele chen hi nuam ti takin omve to po ni ila mani in le lo soitur nei lo chuan khoi khwa le venga po hian han om thin ma ila anei tu chan ero chan har thin le kan mi khwal duk reng mai hian ke in hre thin hemi awang hian mizoram mun khopakata veng sang sang hi chu kan lu chuangun pha hle boka hriat chian lu tuk lem lo ina han in vom lu changla kan nei fo maya engemaw changa kumhni thum don in pakhat kan lu thin lain a changin thlani khat lek bak kan lu alo te po a om ve thin bok tho maya mi in kan lu kwal hnem boka thil engemaw po kanin lu atang hian kan hre nual reng ani voi khat chu mizoram khothlang lama hian thil engemaw poimo tak mai chung kolam thil lawang hian kan pema chu khuwa chuan ani tuna ka thil soitur po hi kan ton ni khonwam ve angreng tak mai ania ala thingtlang ve angreng hle bok chu khuwa chuan han nei nungfal tak an om lo awangin keini khopui lama tanga lo pem ve ta chu mi min en dan po adangin engkim mai hi hravek tura min ngai aniang chu zona te hi chan sian lo hian an nei thina ka hriat chhun ero an hriat fia thei dan tur berin ka hril thin fing hi min han ti thei em khopa aruk tak chuan kanui ero azaril ru thin le chu khuwa chuan septing tenga in thiar thei chin ngat chung kwa phei ka chu an han ngai san thei mai khopa ma se a om ve lu tuke he khuwa hian in som nga po tling miau heklo ole thudanga pengkwal vak to lawin ka thu soitum tak kan soitan ngal mop ange chu khuwa kan han pem lut chu ama a in lu tur vel kan lo biak fel sa thlap awangin boina le har satna em engma nei lo chuan kanin lu tura chuan thatakin kanin vom lut ve ta roi a he in kanin lu nei tu hi chung ko hausa ve tak an nia ma se he khuwa hian om lawin khodang deya ana awanga om manni he anin sakpo hi kan lu ma hian chung ko pakhat khopui lama tanga ron om ten cholkar ni vel bak an lu ti lo chu midang tu ma lu an lo la om lawa keini hi kan ni le tamai ani atir chuan kan in lu hi nuam kan ti hle maya a fian real box inen midang tu ma ti buai lo a han om theina ani awang chuan van nei kanin ti hle maya ma se kan lu atanga cholkar ni na om vela chuan thil engemaw thom hriat kan nei ta fo maya ma se han lo lama kan la lem lo boka enga vakma kan ngai lo zanlaya te hian kanin chunga hian mihring kal kwal sek ang mai te hian thom hi a om thina ma se he ero zantin ni loin kar khata tumni te kan hre chau thina ni zan khat chu kanaw in thiar tur hi bedrooma alut tur chu rang lutuk mai hian ron tre chuak chel chul maya enge ni ta enge ni kan ti chuan bedrooma son mai se pakhat alo ding hi ati maya kanaw la chuan a hlauna samai sia ti chuan kapa chuan avamak om ve ti pa in bedroom lam chu panin aba en fi avela ma se engthil ma amulo emit vai imu sualte ani lo mo kan ti lain atang na samai sia ke ro chuan rin hlel deuh na kanei sa wangin kanaw thil mu po chu ka oi lo ran lem lo a chan chu zan lama hian kamut thei lo thina wang hian thil engemaw thom mak tak hi hriat chang kanei thin wang ani ti chuan kanan muwa hemi zan hi chuan engthil ma kan hre chhun zom lem lo atuka chuan keipo nalama te kakala ka chung te po thil dang engemaw ti in an chuak bo ve boka kanaw chau chu ama in ina a omani tlai lamani chuan in lama kan han ho chu kan ina chuan tuma an lo om reng lo maya kan then om te in atanga ron tlan chuakin in lo van ho har lom ve aron ti bora kei chuan tinge kongkai kal box si lawa ilo chu bo de ya
chuadon chuan kawngkhar te hi lok vek thin tura lawm ti in kalo hawa mahse kanau chuan ti hian a soita a in chuak bo vek kha ka khwa har dewa ka phone a zai ka play a ka ngai thla a mahse ka phone la hlang ai thlak chu ama hian a in next zela a changin a in off a ka phone diklo aniang ka tia enga vak ma ka ngai du lova thok le khata ka phone atang chuan tu tong nge po hriat lo othum lampang hian play du to su hiaron ti thuta ka hlau tuk chu ka phone po la man lovin ka thlan chuak ngala kan thenom te na ni lengin ka om tar ngotalom atita a kanau mail chu ka entrin dot soi mai mail apu in ka shebox silo a phone po chu kan do kan chunga da anga in soi kha kan mutami box silawa kan han zong chu kan bedroom chunga hian alo om de hi alo nia kei po chuan mak kative ta hle maya ama zan ma salama kanawin bedroom a thil mu te chu kanan ngei tu a thil diklo enge mo chu a om ni hian kan hraveta a tlailama chuan kapa chu aron hoa thil om zia engkim chu choi pa chuan kan hrila kapai ro chuan angai thu tak ve lem lo ni in ka hria nge ni kan hriat laia makti mel taka om kha andu lo wang zok he kanin lo laia hian member pali kan khosa a ke kanau kapa le kapa naw kapate ya kan ni kapate ro hi chu company thil wangin a buai thai em a ina hian a om tam lo hle kar khata voi khatte aron ho vele zau thin kan pa fathum deuh chot hian kan om ani deuh ber mai zan aron nia kapa chu committee in mundanga akal chuaka kanaw nen chau chuan in kan ngaka tv kan enduna ke thu thleng soya muchungin kena kanaw chu chuata pher pha in a thu ve boka chutiang oi renga tv kan ena kan om lai chuan kan kong ka pui hi thok le khata aron in the hong throi maya kanan phu chiang dun mai khopa enge nita ang tia ka ven fia chuan eng thil ma mu ero ka nei lo nangin ka ngai ero athalo le mai thom lo om dang ero eng ma han hriat chhun zom phei chu kan nei lem lowa ma se kan kong ka kha ti khop ana a in the hong thei kha chu thil mak tak chu ani thli a thoti donila a thosi lo thopo ni ta reng se thil thai po ani rin om lo lutuk tlat ti chuan a hnu deuh lok chuan kapa po chu aron ho ve ngal maya kapa bula chuan zanina kan thil ton le kan thil hriat chu kan han hrila kapa chuan fiam thu deuh hian thla kan chen puite hi ani lo mo atia ke chuan kapa thil soi chu fiam thu ma ni se atak ani rin na hi kanei deuh tlat muturin kan han siama karil ru mai chuan zanin chu he thil hi kan fia te ang ti in ril ru ka siam ta a ti chuan kan han muwa ka chung te po an mu hi le to ani ngei turani an re ta thap mai ka phone ka khala facebook group vela an thu post te ka chiara mu chuak chuan min ron zem deuh mam to a inti harnan mai phi ila azi om ma na kati awangin bedroom lam chu mai phi turin ka pan ta a ka mai te kan phi a chutia bedroom chunga kom lai chuan kan sitting room lama chuan tv ri ka seta a mak ka tiang reng hle ka fa chuaka tv chu aloin on nge mai ma se tunge tv on tu kanaw mu hil to a kapala amu hil to boxi makkati in katiril lama hian min tham ta deuh tlat maya kathala chu a khur ta der mai tv chu ko off a light te kan off chuan kan chauka lama chuan thlani om tak hi ading deuh zun hian ka va mu a kamit vai ani ringin kamit te chu kan nuai thin ma se kamit vai ani lo a chiang tul mai boxi ka hlau kher mai ka har chuak zoka kapa chu kan auta a kapa chu ron thau chuakin kapa so kati chuan ka thla mu chu alo bole tatai mai boxi makkati hle mai kapa po chuan thilom zia hre thiamin ole arang lama kanin son chuale mai angai don ani hi ti in room lam chu kan pan le ta a kapa chuan inaw hi kai thawila zanin chu kan pathum hian i han tong trai rual ve reng te ang u atia wangin kanaw chu kan kai thawa
kapa thuang chuan kan pa fathum chuan kan tong trai ta a kanau ero in zan in kan thil ton engma alo hriat ve lo awangin a hril hei hle mai hetia kan tong trai lai hian kan sitting room lama le chau kalama chuan thom arine sakher mai mihring veikual sek thom te le in ni deuh hloi hloi thom te arine sa angareng hle maya tong trai po chu anuam lo kher mai ti chuan kapa chuan atop na siama kan amen zo chia tia chuan chau kalama tang chuan mihring meiche tap vak vak ri hian aron chhun zom ta ngala kapa chu kan mutna pindana tang chhuwa pa chuan okivin lampang tak hian tunge ini a engwanga min ti ron ti buai reng nge ini ti in kapa chuan apan pheita a heti lai hian keini u naw chu ruma kan oma chhuwa po kan chuak ngam lo kanaw la chuan a hlau khop mai le ngala keipo chuan lau chung chungin kanaw chu ka thlamon ve a kapa chu ron lut le in zanin chu min ti boi to lo tura nga yang pathianin min venga nga engma kan tong to lawang atimaya ma se kan thlairo ani na taka chuan amon pha lo le mai kapa chuan mupot ila jinglama ro rel that angai don ani hi atia kanau phei chu ama pon namungam to lo khum pakhata kan pani in kan mudun ta a heti lai hian jinglam dar thum le achan ve vel ni in ka ria kanan muwa ma se kan muhil thai to reng lo khuma chuan ngoi rengin kan mumeng kar ani ber mai akha tokin kan chaukalama chuan mihring tap deuh fai ri ari deuh reng mai boxi nen a hrom du hle mai he kanin lua kan thil ton hi mu thai ani silawa a thom ringot kan hriat ani awangin ma han lak vak dan turla awang khop mai tong trai ero rilru tong trai na nen keile wangin kanei tam ve hle in ka hria ti chuan khua te awara khua awar chuan launa te po ama ai chuan azia om ta deuh boka kapa chuan voin chu in lua tur dang zonga a chua tur thu soipa in nizan lama thil thleng kha ti hian min hrilta a khatia zung turai tho chu ama to khan chaukalama son thom ri hi ka hredeu renga achangin atala achangin aphuna achangin anui le deuh hak thina in hlau ka hlau awangin engma ka soi du lova zung turai tho khan are ta aniang engma ka hreto lo ma se ka khummong lama hian thladum hian min lo mil reng chuni in ka phuve na sakhop mai ka tho chuaka ma se ka mit mulai nge mai hian arl ta dai mai ni ber hian ka hria nangla khan min ron aw ta chiam mai sia chote kanan e khama kapa po chuan in lua tur dang zongin a chuak ta a kei chuan kanin lua lai hi a chanchin enge ni reng hriat ve hrim ka du awangin kan thenom teina chuan lengin engma zep le thup nei mi alo hian nizan lama kan thil tonte chu soin chanchin ka zot ta top maya an pa ber chuan nui de rul pa hian karinai ni nom rei thei jok kaloti khopa ama in sai halam mi chung ko hung ve tak ten an lua ma se van doi thlak tak main an fanu kom som ni mi vel chu ngai zong chung changa an bolina in ok loma mu ania chu ta tang vel chuan ani keini hi chuan engma kan hrelawa ma se in ron lu ma deuh khan chung ko pakhat in ron lu an tuma an en fel vel na lama an fapa te thian dun hi an lua lu ma in an riak duna zandar ni vela hlo nei ti hriat tak mai hian an ron tlan chuak duna an thom anang reng boka keini chung kwa po he zan hian kan har vek pha alom thil kan an zo chian la in an hlo em awangin engma an soi lei theilo meiche pakatin min chiat khum ti bak an soi thei mek lawani e atita a ti chuan keipo ka ho chho vele ngal maya tlaidar li vela chuan kapa po aron hoa vengton tir lama hian in lua tur aron muta hlawa keini po chu azana zan chuanin kanin son chuak ta ngalani voi khatma kanin lua hluya hian kan kal le to lo atop ta ngai thatu zong te korania ngai thatu zong chunga lom thu ka soya tin stories yak tu chunga hian ampik takin artia ralte wangkeu chunga lom thu ka soya story le peka kanin mule vek don nia zawain mang traule